Exodus bungsom ni thu som pek pathian in heng thu zong zong hi ashila keilalpa I pathian ai kuptaramata boya ta hruai chuak tu cheu kani keima lo chu pathian dang reng reng I nei tur anilo William siam chople thil an pui reng reng chunglam wana mi emo nuailam leya mi emo lei hnuailama tuya mi emo itan isiam tur anilo chung chu chibai ibuk tur anilova anrong ibol tur ani heklo ke lalpa I pathian hi pathian thik thu chia pa te kholo na wanga fa te hrem thin mi hotu te chu chuan thumna le chuan lina thlenga hrem thin le mi hmangaya ka thupek te pom tu sangtam takte chunga khongai na lan tir thin kani hi lalpa I pathian ming chu ilam mai tur anilo lalpa chuan a minglam mai chu thiam lo chantir lovin a chu don si lova cholni hi thianghlim taka ser tur ani ti shareng ro niruk chungin I thok tur ani a I hna zong zong chu I thok tur ani ani sari ni ero chu lalpa I pathian tan cholni ani e chumi ni chuan hna reng reng I thok tur anilo nang point I fapa point I fanu point I boy pa point I boy nu point I ran point I ina namdang point niruk chungin lalpan leile vante tuifin riat le achunga omzong zong te chu asiama tin anisari ni chuan a chol ta sia chu wangin lalpan chol ni chu malasoma ati thiang hlim ta ni inu le ipa choi moi ro ti chuan lalpa I pathian in ram apeka che hian idam reidon nia tuali that tur anilo I uire tur anilo I ru tur anilo I veng te chunga hretu dera in siam tur anilo I veng te chung te chu I ot tur anilova I veng te nupui chu I ot tur anilo aboy pa emo aboy nu emo abong pa emo asabeng tung emo I veng te ta reng reng chu engma I ot tur anilo ti in mi pui an thlabar tin mi pui zong zong te chuan ko pui ri te kol phe te totoro ri te tlang khu te chu an hmuwa tin mi puin an han mu chuan an khura hlataka an ding ta a ti chuan mo sia hna nangman kan hna hian thu soi jok te khai kan lo ngai thlange amero chu pathian zongin kan hna thu soi to te su se chu ti lo zong kan thimai dange an tia tin mo sia chuan mi pui te hna chuan lau su pathianin aron fia chewani hi in mit muwa tri bai oma aum na hi in sualo na turin ani e atia tin mi puite chu hlataka an lading renga mausia chon pathian omna thim chamup kiang chu avapana mai cham siam dan tur chuti chuan lalpan mausia hna Israel thate hna hetiang hian vasoiro nangma ni ngein hei wana tanga karon biak zia cheu in hreto a pathian dang reng reng chu ka kianga chuan in ron nei tur anilo tangkaro pathian te emo rangka chak pathian te emo in tan in siam tur anilo katan leimai cham I siam tur ani a chuta chuan iberam tele isebong te chu I halral thil hana tele irem na in thoinan te I hlan thin tur ani muntina ka ming ka hriat tirna pianga chuan I hnena ka local thinanga mal karon som thinang che tin lungmai cha mi siam sak don chuan lungcherin isiam tur anilove I hriam hrei chu I man hlo zongin itibol hlo ani don sia kamai cham lon chona ra ka te chuan lon po ilon chho tur anilove sarua ka I om alan lo na turin ti in athu kan chiarte ngai thatu te tan lalpan malsom ro se amen